in va han rual em ve mole lo fain lang nge ka mo ka lo ti mai don sin ya voin hi September kati voin hi vau thani som ni pani in rin ni ania voina hianin so thing ling te so thing chau te garan kol do ni kang war kang kal ma sanga chon hetan purei mon aten oma purei mon ate hi ni kuma khan an so thing ling kha wanji ginen kang kal to bo anim khai wanji ginen ngalo kal kha mo clean min noi shep kha bu tu jok mo ni kuma khan wanji ginen kan fe tumin buan tu line clean min noi ngek mai ni chon so thing cho hi mo kore mon mo enge a hun bi de o mem ti mela a cho ma a lin a hi cái mà đi lên linh hòa mát thà linh phơiกันทีแล้วมั้งตัวกันตัวlinhกันเนี่ยเราฟังผมไล่chon no pang school cho lai no pang tha chhor do wa ani ta chon ni le enga tinge in chem chị em lâu ya cái đi chứ chu ta chon a train chi lo wa ta han effect om lem lo mi chúng cùng mới cái gì về cả haผมเสียว่าของข้างกันซะแล้วมั้งtam tur chu tam tho wa lucky hair loวันไหนยังไงนี่ไหมlucky hair de khang ai ni mo ani chu ni le bu in rol do ne ma kara hian tại cho nó lóc lâu vắng buồn buồn tụt số ta sang chon bu rol hian om je nei tim akara bu tam po kal duk lo de kan sia mo buồn sang han lo ta pa chon bu khan lo blockage ve de ani mo ani chu hey no pa hon trong kai lo fine ruồi nghe cả một con đầu tiên ông ra trong mình mà xe school ngồi rồi thar lin ma jo school luôn lo mấy xe rồi akara buro li chon lâu thọ cho har de wanga rồi cái sao cùng đang ở chỗ kan rồi phô mo har cái nó phô cái chỗ nó anh này hey tian ni pui chiak hi om tur zel me ni tiang ho hi ni pui chiak kan tia hey tam the me ni a then chun a shani an clear le thin ni pote puna lo clear vak to kha ma ni khan ivan chona sa to ve hi phut dup me lo kang war te po kan kalang nang ko zau te hi nge lo ti nge om zia so thinga mi ai bai bing chi ka chau ni hi ko ron chin hey bai bing a chi gan ti thina azung bai bing zung ani heng ho hi tenan chau chuak vak maya kha tian ki ku zung pui chen lek hen tian el chum le vek do ni tian el chum lenga tian ho hi thabi ko mo kama awa big guest week ve tro chor nge tur chor nge tian a kham phei jong hen tian an phum le a kha tian lo chor le ta ni kha bai bing tu yen em thin ni te ya bul akung pui mi in enga tinge khobel bai bing hi atui bi kan ti na chan chu kan ling thar le zel ni ring thara hian i khotam tak mun tam taka chon hemi achor le arri a hlui ya kha an ring le thina kha min thadu lo tro ti me lai azor thato lo tin soka thak ol big deuh thin ta kami akum hlunang chi kha chu heng lai khobela chuanin i achi thar zeling kan siam kha atui hnai na tui big em thin ani ti kha kan soi ni chu ngei pomem ka pom khop mai maro chu mi in aizola ta chuan lungle te poning aizol te poninga he khobel bai bing ani hi antia ani lo po khobel bai bing an soi ve thei to tro mar tu wa chuan khobel bai bing an tia min that lo chuan ani lo thina ni mai khobel bai bing chu atui big an min tha big em thrin ni chuan nga tinge bong thlonen MIT na chan hi kia to chuan a ha thak lu tu ko mo ba ka mau sung ho hi tan bung je la nga ya ha tak lu tu ka ni le azung om nei sha chat thei mi ke chuang lang hela hi kalin na nu nia mo chu mun de ro ni siam munin ka siam to pa chuan ai an do tin ba ka china ka mu ang chi cheu kha a bul ang kha a ba lang kha chuan in a mu ve te ta kha mi si rang kha kan lai kwal to chuan azung kha chu ron lang mai ta lang mai ani lo te khai lai chuak nge tro
nim zung te ê chiêu chỉ xong xong gần lại xong nem khổ mấy chít cái lại xong nem tội nó đúng với nó tội heo sẽ em lâu chưa mò sẽ em là về wow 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 hi tham saka dik zai mai u ma chu ani hi tham sak pro ani mystery chu kan tilo tham sakai chuan thiam ve ani mystery deuh tham sapor deuh te in om ve a ole tuna hian hei puam pui thlam kan thleng dona a thlam hi sa that hei khop me thlam hi a fel fai thup zel me mystery deuh tham sapor deuh an oma a mystery vak lo eng khatiang thil siam thiam waka kapo ka ngai lo che fel thup zel me hin oma khatiang chi khania ni no pa hi ngoi char char me bangan ping to sia lo sa de umon no mo ten om don tla thei tiang la hi engen ti kha uom kha abang mai anti mi o heng hoi bang mai te tin I thole don ti na mi thole hi sab de thole na om jon ka thong al bulen tap chakom don sia ngai tro nom lo chul la mi te kan pu ni jon kan pu pe jon kan thole nga mo helai hi luka ania chen chen leika anti thina leika ni lo ni luka ni leika chu an do dang le thin asangin leika chu kha kan hledonia chuan heng lai hi abang mai an tia ta hian kongka omanga kongka te hi nor tol the ani wang khan hi tlengrel tu thini tlengrel an vuah thin ani chu chu man lai tanga I thama zau ni hi om tia lu ta ka chuan tro zau takan islam le tang mi mong ngong a hlam an tia tian chuan tang chu hemi chen hi tiro chuan tian tia ti kha ngong mo hi tia ti kha chu hlam ni ani to me ni voi ni kan hlam kha chuan chuan hlam ni chan ve ni chuan hlam khat ani le mai ta ni kha kan hredan ni chuan he ta hianin hei ni bang chaklam hi bangzal an ti thini I cha mang gazal ti te lai khum gazal kan ti chuan kan tlu thin an tian kan tlu thin ani chu tiang chuan bang po hi azal ta tian a kham phei zong in a tlu zong in an ta kha bangzal an ti thin ta ni ta hian tap an chepanga I tapan chung tapan siam po ti lo to tapan chep ti tur ni tap kha chep tu ani a chep chuan heng lain chuar an siam lenga tan rap an siam lenga a rap om lenga tan chuar omanga tiang khan kan ti don ani chuan nam thlak hi tiang kan nam thla thini ti khan tiang kan khar ta te kan nam thlale ta khan nam thlak an ti chan ani ha dik em kha kan hredon ni tlain chuar nam thlak ina vuak lo chin kha chuar te chafun vel chafun lian pui le neutral kan te tiang an fun ho dana tur kha ania chuan plate ten danga bel te kha khamai an bai siam tur kha nia kumin chho chu mai an kan ele tluk don ni khobel ho chuan kha kan hredon nia kan saklen le na chan kan lam le du don si nia ta lo zo huna han lo nai an nia hi ni le uam ngatia chuata hian mo I rop hil hin man deuh ker shin chan a khong thabi ka mo lo zo vel bora han lam man te pen a thabi kan han chir phei khong han chir vel na han tro baka I ruwa man khan tom tuk ang te khom lo deuh ngatro khong bi ka long rel te jing lu tu ka da angai lo pha dewa he a khong a pin kha tha deuh mai ta chu
ล้อมรวงแล้วเนี่ยงะ Siapa tak lak ni ngani. Hello, hello. Yes. Arrek tak ni. Chuan kemi arek hi. Tahin pian at kunanga pian. Onsin. Han to pian. Ikan. Akhir me po the to lo mo. Poi thi to lo. Amor par hi. Apoi mo event to lok tu. Tani. Chuan hi Ne linga. tan anta chhawnga khamia ta chhawkha amor hi par le ta hi da pu tur kha veng le ta nam thak da nam thak ka ta ne tin nam thak ka te ya firanga tena firanga nam thak don ta ne no ha pu ta ka ta khai khale chenga vai tar ki có chỗ nó tham mà gần câu xin ngay hi mani ở sắc lai gần câu to ban về là lâu tị lai khan tụi nó chuan lâu sapum á tổ mày à gần check đi đầu đồn hi sổ thiên chi đấy po à lâu chụp cuốn về đó hi tiền sổ lai hun trang trang sổ thiên chi đấy chụp hoa mấy gì là phur cuốn rồi ngay lâu khan hi nó chỉ là gần sườn khan tham play tàn anh nia heng lai hi tiền sir cuốn lâu hi heng ở hiền tham bom hi lâu tụ chất đó là trâu lâu anh lâu giam chồng á tại hiện phèn xếp thế kha mau phèn hậu kha tiếng kha anh tạ lên à anh giam lại dur đó nè cho nên hi luka cái tí kha nia luka thế hi trên chân leika anh tự nhiên leika nè lâu nè hi khi tên tham công ca hi anh lâu soi chết nó sát chín kha vang anh đâu chín à khăn nghe đêm em mà nè chuan hi tleng rel kan ti khani te tleng rel thin ni man lai chung kong kapui pa nga po heng te tleng rel de hin mang thin kan ti to kha han sei fi ha zelo chonin he nam thak nia china kan ta kha tian a suinin an phela tian nam thla thina chona eng to wo zel ni kha kha nam thak kan ti chun he chen chun he chuara an mang thina ni chun chuara lo siam lem lo ni chon he hi chuar tia he rap chung rap an ti thini thing an ha thin thing hi an ha thin kan ti to kha manai chun bu te an da bu te po an ha kan ti thin kha ani chon he ko chon hi lo che fel fai thlap to me thing pui te po lo lum thei to ni chu thing pui te po lum to me the ni he thing pui bel te po lo bai te po chung thei to ni mai an chom se ei chem thei kan tia chem thei le ling zong hin an da thina
ti jong han da to ni chem the le ling te hin lo shelo mai the khu siang ania khu siang hi bak tong ho hin an chung thina I made in USA ti vel chu om wang khop mai ni made in China ti te he wang a khu siang ni chu tlang pui tuin made in bak tong ani tlang pui ni hei kan fian man te poi bak tong ho chun bok ania chuan thar heng te poi hi wang to khop men ti to lo ani me the tun lai ai chuan hei ram fian ania hi ro thing te mau lian deuh ten an sui thin ani tiang fian hi tiang mau fian hi chu ma khosanga tan mi zo te fian pui te pon sui thlap thin ni kha kan thredon nia lungthu kimin antia lungthu chu pathum ani thin ti hian lo do thin ei bel chuanan chu pali ni ngai lo lungthu hi pathum ani thin pahni pon ni ngai lo pahni ni jona buk thin pakhata om lo hlek chuan a buk zel chu wang chuan lungthu angin a poimo em em ani hi suan kwal antia hei tian chen chuan lungle ho chuan bel rek antia puzo hlir ate ho chuan tian bel rek anti mai zel ni suan kwal antia mundang hen tingan soi pheju ka shelo taphi an chung a an chep thin tap ka chepe ante thin ni kha kan thredon nia chuan hei hi tu thlo ani lova ut po ni lova chem kompo ni lova hachek ani mau chikna mau phelna ro phelna ante an mang thin hachek ani chu chuan enge ni kha na china khan o hei hi ro thleng ani a hei po bak tong made in bak tong ani a hei hi rot fung antia tian marcha kha godoni kha rot thleng le rot fung ni hei maro chu a vargin to lo ni hi lo ko pham to me ni a vargin a pop ani kan sedonia hi thingpui no wei me no kan ti kher thina thingpui na tui bek em thina thingpui te hi a tui po ni to lo an nuam ani thingpui chu tui po to lo nuam an ti kha hei bangjal kan ti kha ni ti zong hen om vek hi bang dang zong hi ti tung veka bangjal chu ti na kham phe thin bang chak lam hi bangjal te thin ni lai khung ka zale an ti kha chuan hei hi tui don ania helai hi tunma chuan helai ron far thla hi I ruaron sura ti ron far thla thin kha di thli far fem an ti thin ni maro chu achung dia an man rawangin ram le in lama khan chuan tunlai chuan rangwa kan mang thin to a rangwa far fem kan ti chuang lo di thli far fem ala ni renga ni heti ron far thla kha chuan I manlai chuan rot chang hi an ti cheve lo ta rot chang hi an tui lo khol ta khami tui tling a kha an han suak thin ani fian thlir ten han suaka a then chu ting la in rek popa ti khan bel an do mai thin ani tiang khan an ti thina I helai tui zem da kha an la tingai lo ani ana chang an hriat lo pialama tui zem ala om lo man lain kha wang khanin helai a ruwa thling kha an han suak mai thin ani tun lai chuan tlai hian tui zem te kan siam chopa then chuan I alkadra burte kan hmanga tiang kha ni to ta ni chu tangka em thin ani man lain ti dang kha chuan tui kha khol tam kha tlem chuan a har deu ni chuan helai hian bolhlo bom an siam le dona thlang lama khwan tian kan chofun na te bolhlo sang sang te kha bom bik siam yan lo pai thin ani chu man lai tang an ti pi pu te hon tang an ti dan zel ani ya tin in thierna an lo siam thin bok ani tun lai a chuan in dor nei te poin an dor bula ruaron sur tam deuh hleka tui ho ron lon chuan in an bolhlo te khan pai hek mai zer ani chuan a liam thla thin ta kha ka tui thlana bok a zulu le thin ni chuwang chuan mel tha deuh fai deuh ngau deuh ma se trop deuh kha kanum thin ni tun lai chuan kha changkang lo ni man lai kha kan lo changkang zok thin ni tuna chuanin thingtlang kan fel fai zok kan final ama chuan khopui lam hi an trop zok an looks chu moi zoka an bolhlo paidana trop thin em ani khawang khan kan zawain siam thar zel kan ngai kan bal kan kutte po bal ma se kan bolhlo paidan kha kan mi zia hril ti kan hredonia kalsan wangwanga kan an tlole sindona eng chen nge an lo ti to mania khan ulani khanin purun kha lo phun hei nung tha khop mai purun te po hi purun chu an phun thin kan ti to kha
chuan hei hi an thur te pawh an ṭo tawh ani purun hi an phuna anung tha ni chuan an thur chu an tua a rawn ṭo ani tiang kha kan hre dawn nia chuan pangpar te chu chhawh te an ṭam te an thea wangin a rawn ṭriak kan ti hrin ni the ho khan ṭo ngai lo an ṭriak thin tu ho khan ṭriak ngai lo an ṭo thin kha kan hre dawn nia chuan hei pilani nia ni hi mistri ania an pa hi opia mistri tho ania chem mei che de ne chem pui ten vai vilik zau thiam ve kan e thing tlang nu chuan siam hrei hmanga ei zong kan nia chuwang chuan te thin rim chi kan ni lo khong e ka chem pui ti chi kha kan nia chuwang chuanin hei lu ka kan ti kha ni chuan puro kunga hla kan hrianga e lo lung leng thei khop me puro kung kha kan buk thlam song ka do sang an ka thlianing thei don lo ti ni la hi buk thlam song ka do sang lai chu ani ta tang han thlir wang an lo bu champut mai kha thlir ani tin kim don zeli la tukram chul hun turte len rual lung du te nen kan hlim lai hil ni takang mo alo ti ni lung leng me ni ti chuan nang ni kha engen ti le in zo to a len si te zo te hawan ni hi ki an galing mani chuan hei hi hengla hi thlam tlai tlan ho ron tong tur kan ti to kha chuan hei uam hi nam thla ka lo siam zo to a alo ta zo to kan nen le don nia na china khan anam thlai kan an ta a chuan lo ta zo to ni hei china khan voice kal lo takin hei hi mizo pa perak ania mizo pa perak poimo mai ania ten rep ngara an chia le a thale vek zel ni chuwang chuan mizo pa ina le thlama hian ramlam le in lama a perak hi da nge thin ani engemaw han thom that kha ngai thin ani an tilo ne chuan hei kan nam thlak ta kha ani ta uam hi a khar le thei a khar thei to em kan khar chin o ei hi hei siam de ureu lo po pung che ya hei ten ta hi hian helaya a par hian a lok thin ta ni chuan hetlai china hian tian chhuar siam dona chhuar hi ta khan kan seng khan engemaw chafun te plate te no te chuan chawhmeh te main baina tur bel te kha an dah dawn ani hemi par te hian lok thin ani lo chuan put zung thei thin ai lai hmawr hi hian a lok tlat ani chuan thlam an han luta khonge in ha chol damang o in ha chol damang ti in ha damang o tinga nam thlat thin ta ni han tia nam thlata ka kha nam thlak di chan chu ni yan thu wang mai pune ru hi chu ni la chu no threlet ka thrial rengang mole an han tia du thun sam ve thira ni chuan khonge nui thingpui lum ta che thingpui te chu atui po ni lo an nuam an han tia ma tiang khop khan thingpui te khan lo du thina ni ti po kan ni che hi thingpui hi tui po ka ti to lo an nuam ka ti ni thingpui hi kong kan video te kan du tok do nanga mino thliram zel turin kan han ngen chewa in zawai chunga lom thu kan soya i kan video te kan tang le zel do na mino thliram en saka mino du sak zel turin kan ngen chew ni e in zawain bye bye ule